Ngaithlatute inzavaiin chibai leh vek ule vawiin hi August ni riat kum sang hi 25 zirtawp ni a ni a. Tunlai hian thlawhna invanduai nan thawh dan chungchang hriat tur a tam khawp mai a, nunna chan ringawt pawh hi an tam tawh khawp mai. Tun tum video ah pawh hian nimin lama thlawhna invanduai nan tawh dan chungchang hrang hrang te hriat tur a tam leh khawp mai a, tun tum video ah hian kan bih chiang dawn a ni. Nimin August ni sarih kum sang hi 25 khan helicopter chuan vanduaina tawkin a chhunga chuang mi pahnih ten nun nan chan a ni. Helicopter hi Tower Lightning siam tha tura thawk chhuak a ni a, tichuan electric wire a chhut hnuah rei vak lova Mississippi luiah chuan rang takin a tla chhunzawm nghal niin an sawi a. Mississippi luiah hian lawngin bungruan phurhna birds chu a awm a, hetah hian he helicopter hi tla thlaiin a puak zui ta a ni. Mi ta hmutute chuan helicopter hi rang takin birds ah hian a tla thla niin an sawi a ni. Tichuan thil puak hi insiam chhunzawm nghalin minute engemaw zat chhung chu kangmei hi a chhuak a ni. Federal Aviation Administration, FAA, leh National Transportation Safety Board, NTSB, te chuan tunah hian helicopter ina vanduaina tawh chungchangah hian investigation an kalpui tur thu an tarlang a ni. Tin, hei lo pawh hi nimin khan thlawhna dang vanduaina tawk hriat tur a awm leh tho bawk a. Nimin khan Kenya khawpui Nairobi-ah chuan thlawhna tla hriat tur a awm leh a. Hei vang hian mi paruk laiin nunna an chan a ni. Thlawhna hi Cessna aircraft niin AMREF Flying Doctor te chuan an operate a ni a. Tichuan nimin khan Wihoko area residential area chuan he thlawhna hi a tla a, Nairobi khawpui pawn lam deuhah a ni. He thlawhna hi Somaliland lam pana thlawk chhuak a ni a, amaherawh chu Nairobi Wilson Airport atanga a thlawh chhuah hnu rei vak lovah ti hian vanduaina a tawk chhunzawm ta a ni. A chhungah hian medical staff te an chuang a, ambulance mission neia thlawk chhuak a ni a. Tichuan hetia thlawhna hi a tlak hnu hian lei lama awm mi pahnihte chuan nunna an chan ve leh bawk a ni. Tin, mithi hi paruk an nih piah lamah hian hliam tuar pahnih an awm bawk a, an na viau niin an report. Tunah hian thlawhna tlak chhan hi thuneitute chuan investigation an kalpui tur thu an tarlang bawk. He thil thleng hianin tual chhung mite chu ṭhawng khawp mai a, a bik takin thlawhna tlakna hmuna cheng mi engmaw zat te chu a ṭhawng nasa zual bawk a ni. A rang takin chhanchhuah hna hi thawh chhunzawm nghal a ni a, amaherawh chu sawi tak ang khan thlawhna chuang bakah lei lama mi mi pahnihte chuan nunna an chan vek a ni. Nimin piah August ni ruk kum sang hi 25 pawh khan Ghana sipai thlawhna chu a che sual ve leh bawk a, a chhunga chuang mi engmaw zat chuan nunna an chan bawk a ni. He helicopter tlakna hmun hi Ghana Ashanti region ah a ni a, a chhunga chuang mi pariat te chuan nunna an chan vek a ni. He helicopter hi Z9 utility helicopter a ni a, Accra atangin Zingdar kua leh min 12 ah a thlawk chhuak a, Abuasi lam pana thlawk chhuak a ni. Hetah hian official te pawn chuang tel a, anni hi event pawimawh taka tel tur an ni a, combat illegal mining activities a tel tur an ni. Vanduaina tawk zingah hianin Ghana Defence Minister Edward Omane Boamah pawh a tel a, tin hei bakah hian Environment Minister Ibrahim Murtala Mohammed pawh a tel bawk a ni. Ghana Armed Forces chuan he thlawhna tlak chungchangah hian investigation an kalpui tur thu an sawi bawk a, helicopter tlakna hmun hi Dampier Range Forest Reserve niin Adansi Agrofuam District-ah a ni. August ni sarih kum san hi 25 nimin khan thlawhna tla a thi ta te ruang chu Accra hian phur let leh a ni. Aw lehkha kha thlawhna in vanduain an tawh dan chungchang hrang hrang kan tarlan theih chu a ni a. A bikin Ghana helicopter, military helicopter tla hian nghawng nasa tak a nei zual niin a lang a, a chhan chu an minister pahnih lai mai he helicopter ah hian an chuang a. Tiang hian vanduaina an tawh tak avangin minister pahnih hian nunna an chan phah ta a ni. Awle tuna ve thung chuan Spain rama Ram kang thleng mek chungchang hi kan bih chiang ve leh dawn a ni. Tunah hian Spain rama Tarifa Andalusia khua bul lawkah chuan kangmei a chhuak mek niin an report a, Spain chhim lamah niin he ram kang hi thaw leh ni liam ta chhuak kha a ni a. Tichuan tun dinhmunah hian ram kang hian zual lam a pan chhoh zel avangin mi sangkhat zanga lai mai chu an chenna in chhuahsan tura ti a ni a. Lirthei sanga in an chenna hmun te an chhuahsan mek a, tin hemi piah lamah hian hotel, camp site leh vaukama cheng mi engmaw zat te pawhin tunah hian an chenna hmun hi an chhuahsan mek bawk a ni. Thli hi a tleh deuh reng avangin hei hianin kangmei hi a ti nasa zual niin an sawi a. Tunah hian Kangmei hian Valdevaqueros vaukam leh Estrecho Natural Park te pawh tunah hian a kang mek niin an report bawk. Spanish Civil Protection Agency te chuan tunah hian Kangmei avang hian khawlum zawng chu a san phah viau niin an sawi bawk a. Spain ram hmun thenkhat phei chu tunah hian dinhmun derthawngah an ding mek niin an report bawk. Khawlum zawng hian tunah hian 40 degree Celsius vel a hnaih chho tawh niin an sawi a. Kang thelhtute chuan tunah hian theihtawp chhuiin kangmei thelh hna hi an thawk mek a, thlawhna engemaw zat hmangin kangmei hi thelh a ni bawk a, vansang atangin tui chu an phuh thla a ni. Awle khangte kha tun dinhmuna khawvela thil thleng hrang hrang kan tarlan theih te chu a ni a. Hmun thenkhatah a ruah sur a, hmun thenkhatah kangmei a chhuak mek a. Tiang hian khawvel hmun hrang hrangah sik leh sa inthlak danglamna hian nghawng nasa tak a nei mek a ni. Awle khati zawng kha tun tum video ah kan ngaihthlak theih chu a ni e.